Awle, tuipui tia tuipui south an ti tawh a, an sangha khawi chu hetiang hi a nia, sangha khawi han tih khan sangha humhalh a ni a, hei hi nghakuai chiah runpui an buatsaih dawn a, hemi man tur hian kan kal khawm nuaih nuaih mai a, mi tam tak kan kal khawm a ni, Mizoram hmun hrang hrang atangin kan pan khawm a, ticket man pawh a to nangiang e. Tin, a huaihawttute hian an hralh tha hle ni pawn kan hria a, tin mite hian an man tam bawk em? He sangha hi man turin kan inpuahchah nasa mai a, nghakuai kan keng sup sup a, chu chu kan man tam leh tam loh te pawh report hetah hian kan rawn pe dawn a, a bul atanga tawp thlengin in lo thlir dawn nia. Aw hei tunah hian Hnahthialah kan thleng a, hei hi kan thlenna a nia. Kan thlenna hming hi enge kha? Maw? Horeb maw? Aw Horeb ah kan thleng a, hei nuam kan ti khawp mai. Enge nuam a ti em room te chu? In mu tui maw? Aw chuan khawi enge kan kal dawn? Enge kan ti ang? Aw va nuam dawn em? E hei kan hotu pa, kan phur tawh em? Thil nih chu thlak deuh chu maw? Aw. Ice ice box lian pui pui kan sangha man tur hian. Aw. Kan man leh si lo ti hlauh khawp mai. Theih tawp a tan chu ngai ni chu tiraw. E helai hian nghakuai chiah tawh ngai em nang? Nghakuai chiah tawh ngai em? Ah, ka chhiah lo khawp mai nghakuai hi. Aw. Vawikhatna kan chhiah dawn ta a ni. Aw, enge kan man thei i ni ring em? Man turah in ngai ang, in beisei ang. A a a chiah te in keng in pai tha tawk em? E, mi ken loh kan keng a ni. Aw, a tha chu, chuti chu kan hlawhtling ngei tur a ngai ang aw, aw that lutuk tha lutuk. Mi tih loh thil, mi chiah loh thil tur kan han chiah a. Aw aw aw, an chiah ngan man em em tur hi ringawt aw. Chuan kan sangha man chu in lo thlir vek dawn nia kan rawn dah ang a, aw kan lawm e. Khawi hmun nge kha helai hi i engkhua nge kha? Aw hei an sawi angin Hnahthial a i lo kal a nih chuan Horeb Hotel ah hian lo thleng ve thin ang che. Helai hi Horeb Horeb Lodge and Conference Hall tih a ni a, a tha khawp mai hei mikhual pawh sorkar lam milian pawh a awm a, e khei hei pawh sap ram atangin rawn thleng teuh mai a Pu Jimmy a. Hei Horeb Hotel a fel fai khawp mai Hnahthial a kal chuan tha ngei ngei na chi a ni umm hei motor chuan a tur ni maw e khai aw i driver i driver hi kan focus ve lawk ang aw i driver e khai. Tian in ding deuh char char dawn nge han tawng deuh vel ula kal Horeb aw hei sangha an man dawn a ni hi e a lian ber min la hawn ro aw. Dawn e. Kan man tur a ni tawh. Kan man tur a ni. Ngai he. Ti zat. Mani a hei. Hello, hello, hello. Sangha man teuh ang aw. Yes. Good. Nahthial kan tlan chhuah san hnu khan highway ah hian restaurant a lo awm a. Hotel ah khan breakfast te kan ei hman loh avangin helai hian thingpui te eng nge an neih. Kan en anga, kan ei anga tichuan Pu Peka naute hian Tuipui South ah farm nuam tak mai an nei a chutah chuan zing chaw kan ei thung dawn a ni. Tichuan sangha sawi tawh ang khan nghakuai kan chiah dawn a, kan phur tawh hle a ni a tu pawh mai hi kal thuai thuai thlen thuai thuai kan nghak hlel hle. Hei le tuipui di kan thleng ta a e khai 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 hei kan lo thleng e aw hei e khai khai tuipui di hei London atangin Pu Jimmy te aw kan phur tawh em aw an lawm awm e aw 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 hei tuipui di aw saw lei lo awm thap aw. Ale zing chaw te kan ei kham a sangha te ah sa chi hrang hrang mai min lo siam sak a min duat em em a an chungah kan lawm a min thleng hneh hle a ni tichuan tunah hian sangha kuai chiah turin kan kal tawh dawn a farm atang hian ke in kan phei dawn a ni tam tak man tumin. Hei kan inthawk a, kan bucket te khu inhmung a sangha man kan tumna chu hetiang vel khu a ni hlawhtlin kan tum em em a ni. Enge kan an dawn tih hi kan la hre lo va, chuvang chuan a bul atanga tawp thlengin kan video hi in lo en ang a, kan man tam leh tam loh chu in hre thei dawn a ni. Umm saw an kal bawk a, eh hnung lamah leh hma lamah kan inzui tawh a nih hi. Kei pawn nghakuai ka pu a hei an kal mek a ni. Saw midang pawn an lo ti ve dawn a an lek sei ve tho mai umm tunge nei sei sei tunge nei sei sei kan ti dawn ni maw eh khai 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 man ang aw kha enge ni khawi lam atang nge nang ni south vanlaiphai atangin lo kal a a va lawm awm khawnge in nghakuai tur chu. E kha le a va tawi bik ve nga tinge. La sawm tur ania. E ani chu keini chu kan nei sei sing ngeuh ngeuh mai a hei. Kan man. In aw thei hmel hle mai ta. Tu awk tam tam kan ti ang tiraw. Tu awk tam tam kan ti ang chu. Kei chu vaireng te atangin. E vaireng te atanga lo kal a man thei ngawt ang kha phei chuan tiraw. Aw ai tlang lui atanga lo chiah thang kha ania nga. A va nuam dawn em man teuh ang aw. Nge in lo kal han sawi tu. Khawi tang nge maw? Lunglei atangin hei sangha man tur an ni pawh an lo kal a, Aizawl atanga lo kal te Vanlaiphai tang te kan intawk khawm dawn a ni. Helai hi le e khai an intlar ta pat mai. Khawi lam atangin nge nang ni le? Saiha lam atangin hei an lo kal a, chuan a midang lehkha han sawi zel teh u, khawi tang te nge kan kal khawm kan fat hre chak ve. Umm hei le ngakuai kan keng fur tawh mai a. Aw he ti lamah te pawh hian a intlar a, nangni khawi lam atangin nge le? Lunglei lam. Lunglei lam atangin aw in man man in tum tawk bawk em? Lian deuh deuh man kan tum. Aw lian deuh deuh Lunglei ah eh Lunglei ruai thehna tur pawh in man tur a ni tiraw. Chuan he ti lamah le khawi lam nge? Hnahthial lam. Hnahthial atangin an lo kal bawk a, va ropui em duhsakna kan hlan cheu aw man teuh ang cheu. Lunglei atangin eh Lunglei chu in thawh hlawk a nih dawn hi tiraw. He ti lamah khawi lam atang nge le? Khawi lam atang nge? Lungtian. Maw? Lungtian. Lungtian a. Khawngai lungtian a awm? Sangau bulah. E sangau bulah lungtian atangin an lo kal a. Tam deuh man ro aw. Aw e khatiang a man pawh kha theih tho mi? Hei chu Nghakuai atang tawh hnu. A ni maw? A ni chu e lawmawm hle mai. In man teuh dawn nia chuan hei ticket system in an ti mi a maw hei eng nge ni ticket system em mi aw ka pu nang khawi lam tang nge lunglei atangin e lunglei in thawh hlawk in van fel tiraw e tih chi lutuk man teuh ang aw hetiang ang hun tha kan nei chu lawmawm tiraw e lawmawm khawp mai hei kan intlar zui mai a kan team te. Aw an ni aw hei ti hian tunah hian hei an nghakuai chiah dan tur kha an rawn rua hman zel a chuan khu lai khuan kan hmu anga kan chiah dan tur kha an point out a tah hian aw aw hei ti hian police te pawh an duty a ni umm aw he ti lamah kan awm bawk a he khai khai. Khu hei hi a men a ni helai khi in thahnem khawp mai a hlu a ni aw tah hian ngakuai kan han chhiah dawn ta a nia pui pawp pawp khawp mai a hlim awm mang. Aw hei lamah te pawh hei pu peka te pawh kan ho te aw a ho te nen an rawn intlar mek a tunah hian kan nghak mek a ni chuan thlang lamah khuan sawi tawh ang khan tam tak an awm tawh a hei nghakuai chiah runpui kan nei dawn a nih chu lu khawp mai hetiang ang buatsaihna chang an hria hi a ropui a aw a hlu khawp mai. Tah hian hei engtin nge kan tih dan hi min hrilhfiah lawk thei em eng eng tih dan tlangpui min hrilhfiah thei em Pot kan siam hei serial number in a book hmasa piang a kha maw i ai pot 1 2 3 in kan then hrang a maw tikhanin kan kalpui chuan round 1 leh round 2 round 3 an thlan dan a zirin kan kal chuan a man hun kha engtin nge Pui silin ham dawn tin a mi? Darkar kha zel a nia maw? Tunah Minister ten chuan a ei mek a. An chawi zawh ah opening kan hmang a chumi zawh atang chuanin i Pu Lalthansanga Fisheries Minister. E a va lawmawm em tiraw ho in hlim deuh in hmang ang aw. Aw hei helai hian Pu Peka kan hmu hlauh mai a ani pawh hi engti turin nge lo kal han sawi chiang teh. E khai hei tuipui tuipui sangha man tur hei rawn kal a hei hei sangha dan tur aw. Aw enge helaia an thil tih dan hi. Ih a bul atangin tlemin engtinge a vawi khat na nge ania engtiangin nge he sangha man dan an tih dan hi min hrilh thei em engtin nge i lo hriat Hei farm ah tuipui ah kan nau ten awm aw aw ih helai sangha man thei dawn ni tih kha min hrilh lawk a aw thla hmasa atang khan nasa tak lo inbuap a pasa nih chu aw aw chuan kum tam tak kum in chuan ka chiang chiah lo kum sawm tel chu ni helai sangha man la An humhalh atang vek khan an la man lo. Aw. Chuang chu a tam tih hi kan hria a. Aw. Kan kal ve tawp mai ni ti hian. Chuan i Aizawl atangin in lo kal ta a. Aw aw. Chu chu i tuna an sangha man tur hi Mizoram pumpui a duh apiang tan i man theihna an siam tihna ni maw? An siam aw an siam aw. Aw chuan Media te chhuak a maw? Aw vawinia hian i team te engzat nge lo kal che u? Aizawl atang keini bik kha panga kan nia. Aw. Aw Pu Jimmy ho hin maw? Aw chuan chuanin aw eh Mizo official channel Aw. neitu maw Pu Mani te. Aw. Tin hei hetan Pu Manuna han nia tin helai hian hei Pu BD a awm bawk a. Aw. Chu kan panga chu kan phei ta ni Aw chuan ani leh ani leh i hei kan zawt leh lawk cheng a Nghakuai hi lo chiah tawh ngai em? E chia tawh thin e a. Aw. Chu vawiin chu i confi nge confi lo? Confi top. Aw confi top. Man ngei tura kan inngai tawh. A va ropui em chu chu. Ice box te nen kan phei thlap a ni. Aw duhsakna kan hlan che tam tak i rawn man dawn nia tawh. Inu en zel dawn nia. Ni e kan lawm lutuk e hun min pe a. Petera second an che dawn a ni. Aw a lawmawm hle mai. Chuan Nghakuai hi vawi engzah nge i lo chiah tawh le? A zavai belh khawm in vawi khat mah. Chu chuan vawiin ni ah nghakuai chiah ve dawn ta a. Aw chiah ve dawn ni chuan. I phur em? Phur khawp mai ka sangha man hi ka hralh nghal char char dawn. A va hlim awm ve. Aw bazar ho khan a khar turin lo in ding rawh u. Aw a va tha em. Kg ah pawh ka ti tlawm deuh ang. Aw man teuh ang che aw. Aw le nghakuai lo chiah ve tawh ngai em nang? Chiah ve tawh ngai e. Aw chuan. Ka man ve zeuh zeuh a, mahse hetianga sangha lian man na chance hi a awm lo a. Aw. Kan man te chuanin ke chanve hi a lian ber pawl ni mai a. Aw. Tunah chuan a phur awm khawp mai, ke zilinga han man ve kha kan chak a ni. Aw. Engpawh ni se i video hi kan lo cover ang a, i man lai te pawh kan la ang chu tawh. Teh reng mai. Chu a nih leh i man kha i khar eng nge i khar chhawng tur thei duh ve em? Ka phal vak lo ang. A tui dawn in ka hria. Helai sangha hi Mizoramah chuan sangha tuinna deuh ber an tiin ka hria. A lawmawm. Chuvang chuanin chhung leh khat ten kan zar an zawng ve thei em ang chu maw? Aw tin thil reng rengah a vawi khatna a pakhatna han tih a a tel pha han tan kha a van neih khak tiraw? Aw a van neih khak. Awle duhsakna kan hlan cheu rawn man teuh ro aw. Kan man teuh ang. Aw bye bye. Aw. In kal hmasa thei mi? Aw hei eng nge ni vawiinah hian i rawn tih ve dawn le? Hnahthialah ka nu kan pah in kan kal a, tichuan tuipuiah hian hemi fish festival hi an nei dawn tih kan hria a, kan book ve a maw online in chumi ti tur chuan kan kal a nih hi. Aw tunge in pa kha han sawi lawk teh. Arla Biasanga. Zaithiam kha. Aw ni e. E a va ropui em helai hmuna sangha man tur. Hei i vawi khat na nge i nghakuai chiah. Aw i vawi khat tih na nia hei nawm hmel ka ti lutuk. Aw chuan Mizorama nghakuai chiah runpui an tih tuipui di a an hawn vawi khat nai tel thei hi a ropui history kan siam a ni mai lawm tiraw a va na a va lawmawm aw tam tak lo man ro aw Peter la len den ang deuh thaw khan ni rawh se duhsakna kan hlan cheu kan lawm e lawmawm e nghakuai chiah turin i rawn kal ve tihna a nia tiraw. E nghakuai i lo chiah tawh ngai em? La chiah ngai lo tawh tun hi i vawi khatna tur nia i phur em? Khawi tang nge i lo kal? Lawngtlai tangin a va lawm awm em? Lawngtlai tangin engtiangin nge i rawn kal dan zan riakin em mi? Aw a ropui hle mai duhsakna ka hlan che aw i man teuh dawn nia ale nghakuai in chiah ve dawn em mi? Khawi veng atangin lo in lo kal? Sangau atangin maw? A va ropui em? Nizan ah in lo kal tihna nge tukin zingah nizan ah heta in riak a? Nizan ah kan nau hi sangau atang an rawn kal a keini nizan ah Rotlang atangin I kan pan thei. Ani chu ngakuai i chiah tawh ngai em? A vawi khat na tur man teuh ro aw. Awle ka lawm e ka lawm e. Khawi atang nge nang in lo kal a? Lunglei Rahsi Veng. Lunglei Rahsi Veng tangin i lo kal a. Chuan engtin nge hei hi i ngakuai an chiah dawn tih i lo hriat? Aw TV vel atang te pawh khan ka lo hmu a. YouTube ah khan. Aw hei hi i vawi khat na nge i lo chiah tawh thin? A hmun dangah chuan ka khai ve fo a. Ka khai ve fo a. Heti lai tuipui ah tak hi chuan ka vawi khatna tur a ni. Aw vawiin hi a vawi khatna a nia. I mipui tana vawi khat an hawnna a nia. Chuta tel ve thei a i awm chu i lawm em? E ka lawm khawp mai. Aw history kan siam tawh a ropui a ni. Tuipui te pawh hi hetiang ang an lo humhalh hi an fak awm ka ti. Aw An chungah ka lawm khawp mai. Dik chiah chu chu lawm awm a ni. Ni e ni hian Khatiang khan humhalh lo ta se vawiin nia kan intihhlimna hi a awm dawn lo va, mahse khatiang lo humhalh avang khan a vawi khat hawnna mipui tana an han ti kan han tel kha a lawmawm tiraw? Aw e tel thei kan awm kan lawm a, man turin duhsakna ka hlan che aw, ka lawm e, ka lawm e. Khawi lam atangin nge in lo kal? Lunglei atangin, Lunglei hi thawh tha anih hi mawle tiraw? In hnaih deuh a ni maw helai hetia engtia hla nge Lunglei hetarang hian? Darkar engzah nge in rawn tlan? A i in hnai a nih chu tiraw? Chuvangin hei i tianga tuipui di a sangha i nghakuai chiah runpui an han neih hi i lawm em? Aw. Aw a vawi khatna kan tel thei hrim hrim hi lawmawm tiraw? Aw. A hlim awm. Tam tak lo man turin duhsakna kan hlan cheu aw. Kan lawm e. Aw khawi atangin mawi lo kal a. Aw lunglei atang bawk maw. Lunglei chu thawh tha hle mai. Tawraw a vawi khatna tur a ni phur bawk em. Aw. A va van neih thlak em. E tam deuh lo man ro aw. A lawm awm e. Aw. Ka lawm lutuk lo en zel ula chuan vawiin ni ah pawh hei round hmasa ber ah in awm dawn a tin tuipui di a nghakuai chiah runpui a vawi khat an siam na a tel ve thei a kan awm hi a ropui tawh aw kan van nei a lawm awm tam deuh in man dawn nia ka lawm e. Hei vawiin ni ah vawiin ni ah hianin nghakuai chiah tur te zingah hianin A upa ber niin ka hria a, aw kan zingah hetiang kum sawmsarih chuang ni tawh a, min han telpui thei tur hi kan lawm em a, chuvang chuanin Nghakuai hi i lo chiah ngun tawm tih kha kan zawt phawt teng che. Nghakuai hi ka hmu thin a, hei ka chiah vawi khatna tur a nia. Aw, i phur em? Phur ve khawp mai, han man ve hrim hrim hi ka duh a. Aw, chuan tuipui di ina hetiang anga ruahmanna an siam mipui tena i hetiang anga a rual a. I nge ni sangha mang man theihna tur nghakuai chi an siam hi a ropui tawh aw. Ropui e a tha a hei hi ti fawm tlak pawh nia a tir atangin an sangha humhalh ni ngei chu tha ka ti hrim hrim a hetia mipui tana an han hawng leh hi a fin thlak ka tia i mipui te hian intihhlimna leh engmah hi kan nei tak tak lo kan ram ni zir lo bawk a hei chu thil tha tak niin ka hria. Aw chuan ka pu kum engzah chiang i nih tawh min hrilh thei em? Sawmsarih paruk hi ka pel hret. Aw, sawmsarih leh paruk a ni tawh a, chuti chung chuan thalai te zingah hei nghakuai chiah turin min rawn ho thei a, hriselna tha i neih hi kan lawmpui che a, hriselna tha nen rei tak min dampui turin duhsakna kan hlan bawk che a ni. Kan lawm e, kan lawm e. Man loh chu hriam dawn nih zawk hi tiraw. Aw kan thingpui dawr lam te khan tui in tur te kha in zuar em kan hre duh nih chu. Kan zo dawn keini kan chhuak dawn aw hei hi hei ni mai aw aw kan ti sak aw a bul ti rawng tha nia lan ngei ngei ngai hei a kuai chhiat tur aw kan lawm e ka ra ule kan kal thei e khawi nge mai mahse hei hi thingpui dawr a nih hmel a a saw lai sawn chuan helai hian nghakuai an lo dah thut bawk a aw e khu kan duty te pawh an lo tam mai aw e khaih chibai chibai aw awm e lai hi e helam chu eng nge nin zawrh a nghakuai chiah nghakuai chiah an zuar em mi e chibai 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 u e kan lawm lutuk e aw kan lawm aw aw hei tunah hian nghakuai an chiah dawn a tunah hian hei nghakuai an thlang mek a ni sap sap mai a helaiah hian aw. Passenger dah an an seat a dah kan nih loh chuan lawng kha tlan kual kan phal tawh lo. Khawngaih takin passenger phur motor nghakuai khai tur an seat ah kan dah nih loh chuan rawn tlan chhuak tawh lo e. Tuna englo lai hi Zo hminga Lunglei ser kawn a nia. Aw chuan ani hian tunah khuan nghakuai a chiah dawn a, a kul e a va thlang thiam ve a e lensuah nen e khai man teuh ru aw. Aw man teuh ru aw heti lam te pawh thingpui dawr em mi helai hi e nih hi nih hi aw kan phur tawh em aw a va nuam hmel ve aw tiraw tam deuh man ro aw e het lamah te pawh an chawl thap mai aw a va lawmawm em a va hlimawm dawn em tiraw man teuh ro u aw hei heti lamah pawh thingpui thenin an in a. Eee khai lunch nen an bei mek a ni tun atanga rei lo te ah hian aw hei a then chuan ei leh in an siam a an va hneh sawh em e ka va lawm dawn ve aw hei he lam pawh a vei mim te an rawh a then chuan tiraw e a va hlu ve khai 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 kan vawi khatna tur a ni sia hei a hlu dawn khawp mai aw kan phur tawh em. Maw an man in en chak tawh hlawm em? Aw tha lutuk e lawm awm e. Umm in lan lo kan hlau alawm le. Hei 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 hian dawr dang a la awm a. Aw ka chho tawh lo mai ang khi khi chu. Umm ah ti hian lui kalna lui luang pawh nuam em em a chuan motor vip motor te pawh khu alo in ding tawh a dc te pawh an lo thleng tawh a ni a tih hian an kan chiahna tur hmun hi a ni a helai hian hun kan hmang dawn a opening ceremony kha kan nei phawt ang a chumi hnuah chuan kan chiah dawn ni awm e aw helamah thenin e khai hei a then e khai kan man thei in ring em kan man thei tur a ngai ang aw aw man teuh ang aw e sawlam te chu lawng leng nuam tak tak in lo nei nih saw khai aw tiraw picnic nan te pawh nuam a nih hi. A nih hi a nuam em a nih hi tiang ang hmun nuam lutuk in lo nei hi in van nei hle mai tiraw in zar kan zo dawn a hei vawinia sangha manna hun tha tak mai Zoram mipui te tanin han buatsaih hi kan lawm a ni aw a hlu kan ti tawp umm het lamah te pawh e khai in sangha te pawh chu kan thlir ve duh lawm tiraw umm he lamah te pawh hei lawngleng a awm a aw kan tur ve reng reng a hei he lamah hian a then fai hna an lo nei bawk an van fel teh lul em tiraw hei tui kama bawlhhlawh awm thin te khan duh lova an ni ho hi. Eh clean Mizoram ni awm tak an nia aw an fel hle mai hetiang anga kha kha lai pawh bottle ruak awm a nih kha a hnuai pawh khu tiraw hmu nalh nalh mai hi aw a sangha hi chu rawn lang vak lo ni maw tarang hian. A hnai lutuk tihna a mi? Kan awk ve thei lo ang a keini hi a hlat hmel sia a va nawm hmel ve aw in awmna chu e khai kha mi lawngleng khan duh tawk a round chi nih kha a va nuam dawn ve nia hei e ka lawm a nia tuipui di ina hetiang tihna chang in lo hria hi a hlu lutuk ringawt aw keimahni hi nia lawm chu. Vawiinah hun tha tak aw e tiang velah khi khitar ang khian maw e e e ka han kal chho ange aw ka han kal chho ange aw he lamah pawh hian a rualin an man theih hmel hlawm khawp mai helai mite hi aw an chiah an chiah than hmel riau alawm hei ho hian maw. A tha tlat a lawmawm lutuk hei hlim deuh in hun hmang ro aw eh man teuh ang cheu hei fish festival Khai chhuak theuh tur khan fish festival tuipui Branch south yma tuipui south chuan duhsakna kan hlan cheu a ni. Ni 17 19 December 2025 Khualliana Pu Lalthansanga Fisheries Minister Khualzaawm Pu JJ Lalpekhlua bialtu mla tiin an lo ziak a. Mahni pawha ka lo lang chibai chibai aw. Helai hruaitute min nih in van ti tha ve e e in zarah nuam lutuk in hun kan hmang dawn kha hei hi pawh hian min lo vawinia hian Lai lui kam thlen thlak hma hian tuipui di ah chumi hmunah sangha chuan man turin zawh chian kan thei a ni kal tih khawm kha chu a nia hei an han engtiang inhriat chiah in tir nge bawk in a ni. rorel dan hi ih ka hre chak a engtin nge in huaihawt dan te min hrilh thei lawk em? Hei huaihawt dan hi chu kei tak hi chuan ka chiang lo va. Kohhran lam a awm kan ni a, helai khawtlang lungrual taka VCP hova NGO ho rorel niin ka hria, chu chu ka hriat theih tawk a ni. Alo ang chuan tunge ni nangmah te? Upa Ar Lal Uara. Aw Vainia hian enge chanvo i neih? Tawngtaina te i hmang dawn a mi? Aw hun hmanna hi ka chan dawn. A ropui hle mai ka lawm takzet hetiang tihna chang khi hi ka lawm aw. Chuan engtin nge in rawn kalpui dan kha min hrilh thei em? Engchen nge he hun hi in lo humhalh tawh a? Chuan vawiin ah hian engtin nge in han hawn theih dan te pawh hi awmzia awm anga han sawi teh. Thangkhat lian chhung vel hi kan humhalh tawh a, hemi festival hi kan han ti thin a, amaherawhchu lainatna nen kan sangha humhalh hi kan en si a, chuvang chuan hei tunah hian a hlawhtlinna kan hmu chho dawn a. Tunah pawh hian a har ve khawp mai a, lainat pawl kan awm a, a duh pawl kha kan awm a marawh chu kan hak khawtlang kha kan han inhneh thei ta hram a, tihian ruahmanna kan han nei thei ta a ni. A ropui hle mai, inchungah lawmthu sawi ka chak a, a chhan chu Zofa te hian entertainment kan mamawh em em mai a, pawh he tuipui di hian in sangha in humhalh in khawi ni hran lo. Amah a Pathian in a siam maw? Khatiang lo awm kan ei tura in man siakna tun tha tak mai sport in han siam hi ropui ka ti a, kan thalai te hian an la rawn hlut tawn chauh ni tih pawh ka hria a, hemi tina chang in hria hi ka lawm. Chuan vawiin ni ah hian a vawi khatna a ni tiraw? Chuta kan tel ve theih hi ka lawm a, Mizo ah history ah kan tel ve ni tuipui ti tan tih kha kan sawi duh a ni, ka lawm lutuk e aw, ka lawm e. Tuipui di kha ni lo tuipui south E tuipui south zawk a amah se tui ming ka tuipui di ni lo mi ai a south kan kha e yes ani mo tuipui di kan rawn ti char char a tuipui di kan tia mahse tuipui south oh tuipui south ti ni oh tuipui di kan lo ti kha tuipui south ti zawk tur ani chu kan lo le oh chuan bye bye te u oh ai ngei hi ni hi an sangha chiahna tur chu hei helai tang hian ni maw kan man dawn tina mi Hei kan chiahna tur hmun maw? Khawi tang nge kan man khawi tang nge kan englo na tur? E sawngah sawn maw? E kan man thei ang maw? E in van ti tha ve aw hei e hei hi an sangha chu a nih hi aw chuan he lamah sawn hei hi hei e tha khawp mai hei hi vawiin ni ah kan in man siak dawn a. Aw tu tu nge man tam ber tih kha kan inelna tur a ni. He lamah chuan in chiah ve dawn em? Maw? Chiah dawn e. Chiah dawn maw? E khai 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 kha a va lian hlawm ve tiraw. A va tam tak ve. A nih hi khai khai u. Heta kan man loh chuan kan va ho dawn ve tiraw. Man ngei ngei ngai nih hi hei chu e khai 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 a tui pawh tui dawn khu khu chu sup sup mai a lian seng te hi. E lian pui pui awm aw e khu a inthuah tulh tulh mai umm khawmi a man loh chu thil har zawk tawh dawn a nih hi mahse an kuai kha an chiah leh a sei hlawm sia a hrui kha aw. A in dawn maw? Ami. Ê, man va tôi ve. An tlan se so. Hei naupang ho pawh an awm a saw lai sawn net an zar a hrui an zar a sawmi piah lamah sawn kan chiahna tur a nih hmel a hete sawn lehlamah pawh sawn chiahna hmun tur khan an siam a ni aw hmuhnawm dawn khawp mai. E kan phur tawh em kan phur tawh em phur tawh maw khawi lam atang nge le keini hi Lunglei lam e lunglei hi an che tha a ni vawiin ni hian in hawn teuh dawn a nih hmel aw chuan hei hi clean Mizoram ho aw an fel a nia hei aw tuipui kam tihfai hna te an rawn thawk a an fel khawp mai aw bawlhhlawh awm te bottle chhia te leh sarang te leh bawlhhlawh an huang ang khan ni ho hian an thianfai thin a ni. An fel hle mai. Mizoram star in ni e tiraw? Aw lawmawm e. Ka channel min subscribe vek tawh em? Aw an fel ka lawm em. Hei kan minister te an ni a vawiin hian fishery minister te leh Pu JJ te ho in hawnna hun an rawn hmang dawn a ni. Motor a dah turin kan han inhriat tirin kan han inngen a ni e. Motor kawng chunga dah te kan lo awm a nih chuan a rang lama dah sawn tur a ni. Kan han la lawk a ni e e khawnge pu pek a aw he ti laiah pawh lo hei ru khi aw e khi aw kan mikhual te an ni hi aw tawk ina kan ina chaw ei te a va tha em An thlahlel tawh hle niin kan hria a, amaherawhchu Min lo hrethiam hram dawn nia. Hei vawiini thleng tur hian. Zan khaw thim iang lungngai na le Rel thi mi ka mawl a C R L E. tunah hian nghakuai chiah runpui an nei tawh dawn a ni. Saw lai thleng sawn an tih phei dawn ni maw a e lehlamah pawn awm tisawn an lo inthen a ni maw ni hi ni hi aw e e pu ze ze a man thei tak ang maw ze ze khan man teuh se thang tiraw man teuh tur aw. Aw hei he lamah hian thlir tute pawh an awm a hnung lamah pawh khian hei kan kal tha khawp mai aw he lamah aw umm hello hello a nuam lutuk aw e nuam dawn e saw lamah then an chiah bawk anga aw a va han tih chi ve aw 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 e e saw an bur map map mai aw hei le saw e saw te te saw Aw aw hei hi keini hi tunah hian lawngin kan awm a ni eng sangha e ka hmu hlei nem sangha pawh ka hmu hlei nem a va han nuam em hetiang han phai teh u in ban han vei teh u a hei helamah pawh aw e kan insul pel e aw. E fan van neih thlak ve thianpa i man teuh ngai ni aw khi saw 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 nih duh hmel sia saw lam saw ni awm siang ate pawh kei pawh pahnih na min dah daih hi eng nge awmzia aw na kal phawt teuh. A kuai chiah runpui kan bei tawh dawn a ni saw sawt lamah te pawh sawn an chiah a umm saw an chiah tan tawh nia chiah tawh ro. A hun tawh a ni mai. E khai sangha awm loh na ai an tir hlawm a ngaihna pawh an hre lo a nih hi. Aw engtin nge maw sangha an man ang le aw tiraw. A pot one pot two te an tia. Emaw lawngah chhuak hi la fuh ber mai nge hre mai. An man man sa lei mai ang pawh ti dawn ila man pawh an awm dawn a mi tih ang te chuan tiraw an bo vek alawm. E saw theih tawp chuan chu an ti tawh an ti tawh saw an ti tawh aw um ti ro ti ro saw e chu One zero le vawm ta diah diah mai le aw man rawh u aw e pu peka tang nasa mai khulai khu aw a man tur a ni kan hotu pa in a man a ngai tlat um an man nghal maw sawtah a lang thei lo khai chhuak pakhat mah ka la hmu lo aw hei an chiah map map mai hla takah pheh ngai um um. Khawnge kan unaupa kha. An rawn bawm lo tlat. Engzah maw an hmuh hi nuai 15 ticket man an hmuh anih chu an mahse sangha hi aw aw saw an en hnam ham aw aw. Thai chuan i nu man a ti. Come on! Sangha an lo hrim hrim nih hi e khai hei lian pui mai kan man ang aw a lian mang khi e awle khu le awle awle khu rawn perh tan e aw aw lo in ding reng ang aw. An ti mai mai a ni tiraw. An au ring lutuk an tlan chhe. Pakhat chuan a man e sawn a sawn e tin. Net a thiah kha a fuh zawk a ni kha ka kuai aiin. In kal kha khawlai lung atangin e leh nghal a inhawn ngei ngei ngai nih chu pakhat talin man a ngai tiraw hete kan man lo anih pawn lei tur zawng ila kan tia lei tur pawh awm dawn lo a ni e khai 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 a hau tak em mai patling leh nutling nileng a thut a man tur aw tiang thut ringawt a dik thei lo rei rei tiraw. Ti ve a aw saw lai sawn pakhat chuan net in an man a hei an man thei si lo a thla la khawp mai ang thla la mai ang awn te a nih hi aw hei thlalakna kan nei mek a ni aw tunah hian a huai chiah runpui an nei a e in man tawh em man ro aw aw e hei an chiah nasa mai a aw. Oh, bye bye. Oh. Hei he lamah khian chi an awm bawk a hei tunah hian saw lamah sawn an chiah bawk a oh kan let leh daih lo. Round one a chiah tute hian darkar khat chhung an chiah ang a, round two in darkar khat an chiah ang a, tiang chuan hun kha then a ni a, amaherawhchu sangha hi an biru zo vek a, a kamah mi tam takin kan chiah a, nimahsela sangha hi man tur an awm lo a ni. A hma lam kha chuan sangha erawh in lar nasa mai a, amaherawhchu chiah tura kan han tih chiah khan a li thukah an tlan vek niin a hriat a. Hei zozai kan kal khawm a, mi zanga chuang vel kan kal a, chutah chuan sangha hi panga nge paruk an man chutiang chu report a ni a, a ho lu lai deuh hlek in ka hria a, sangha te pakhat te te in emaw han man ni ila kan hlim dawn teh reng nen amaherawh chu sangha khan biru zo vek mai a, a pawi khawp mai. Ngakuai chiah tur kan ni si a, nimin lamah zan lamah te sangha chaw an lo pe teuh mai tih thawm te kan han hria a, heng sangha man tur kan nih chuan sangha kha lo dah ril tram ni se la, ngakuai kan chiah hian pakhat te maw kan han man veng a kan hlim ang a, Chutiang chu thil awmzia tur a ni a. Mahse chuan puar na nana chuan sangha khan chaw kan chah khan rawn pan lo tihna a nia. Chuvang chuan kan hlawhtling dawn lo a ang khawp mai hei. Am lo ni e. Aw. E khai. Kan man thei ngang lo ni hei Petera len deng lo deuh Petera khawi chiah pawn a chiah fuh thei tak tak lo ni hi. Aw thei tawp in a bei a kan ropui lo khawp mai vawiin hian. Aw. Mi ropui lo tak kan ni kan man thei lo a ni hi. Aw. E khi ta te khi an la chiah loh loh hlawm a. Aw. Aw. Umm e an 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 tlan chhe vek sawt ilo a phei saw chuan hmuh tur awm lo reng reng aw aw hei aw a li thuk an kal vek tawh a ni kan tlawm a ni chu chu aw kan tlawm a ni a then chu tawh a aw a har em mai. A thuk lutuk a aw khawi aw lo ka rawh lo chho rawh umm hei kan pu te ho pawn an chiah a aw an man thei lo lo ka rawh le aw hei rawh le aw minister pawh lang rawh se saw pu chate saw umm an lawm e ah. A nih hi aw khian aw hei hi eng hei thai chhawn inu maw eng mai tih kha ngangiai a ngangiai an tia hei hi kg hnih leh gram zaruk a rit a ni aw hei hi huai chhia atanga man a ni. Tunah hian Pu Jimmy-a'n ngangiai a man ve tlat mai a. A man an tia mi man sa a man ngakuai a chia ve a chia lo tling lo va. Kan lawm tho tiraw. Kan lawm tho aw hei kan han lak pui ve hrim hrim hi. I sata tuikhuah kan va kal ve reng e keini chu. Aw tuikhuah mi kan man tawh mai ang. Ni e. Aw ni rawh se. Awle awle a in organizing committee te in buatsaihna that tehlul nen. A man tu te. Aw hei nangmah hi a man tu. Aw a man tu aw. Kan lo lei mai dawn mi ka pu. Pathum kan ni hei chu kan siam dawn lo. Pathum tan chuan in siam tham ni si lo a. Kan lo Pu Jimmy kan lei sak mai dawn mi. Ni rawh se ni rawh se lawm awm e ka lawm lutuk aw. Hei. Ka hawn nawlh mai ka hawn ang tur a ni hi. Khawi man maw? Tu man nge? Wow, khu khu man tu. Khawi mi mawi nih? Thenzawl khua a in hei. Sangha lian tawk mai a man a. Midang chuan heti ang khi a thi man an la awm lo hrim hrim a hei. Hei hi kg 14 a rit a ni. E lian khawp mai hem hem a. Han ti lang teh le. Aw hei. A lian hem hem a hmui pawh lian nih hi. Aw e aw hei tunah hian a khai a a sei zawng pawh sei khawp mai aw kg 14 rit a ni e. Tihian kan va chiahna hi lui sirah a ni sia lui laiah sangha an awm a. Hemi ground floor ground floor zawk kha maw? Thu khu an sangha tih dan a ni ta kamah an awm a engtin nge an man ang maw? Hmangaih nam lo ni e. Khawl nei khan a va a va vawn tui tha thei a. An beidawng maw? An tih dan khu a sir a ni sia tiraw sangha eng te a sir a awm ang lawngin chhiah ta lila aw a ngaihnawm lo reng reng saw engtin nge sangha kam a awm ang tiraw khawl nei hlawm ila vawm ta ila li laiah te chuan maw a man thei mai ang a. Tiang ringawt chuan a beidawn thlak a ni. In rawn kalna hla hlawm sia, patling in tha in seng hnem ropui si. Aw kha Aizawl tanga lo kal te sangha pakhat tal han man ula a hlimawm dawn teh lul nen tiraw. Pakhat pawh man tur awm lo alawm tiang chuan. Sangha kan man ve theih tak si lovah chuan a ruakin kan haw ta a, tichuan. kan naute farm lamah kan let a, kan naute farm lamah khan dil a awm a, chu sangha dil ami chu kan man tawh mai ang chu tiin kan let ta a, kan bucket pawh a ruakin kan khai haw ta a ni. Engpawh ni se atmosphere kha a hlimawm ve a, mipui tam tak khatiang sangha man tura kan han kal kha a lawmawm ve hrim hrim a, a nuam kan ti tho tho a ni. In lo kha in lo man der tawh a aw e hei kan man teuh alawm e khai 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 zan in hmeh daih kan man leh der alawm tiraw kha bak bak tui viau ang a tui dawn lutuk ringawt tiraw E sangha an rawn man a nih hmel khawp mai saw aw sangha lian pui pui an rawn man tlat mai aw chu he kan chhum dawn zanin ah. Awle tunah hian tuipui dia Pu Peka te nau farm ah kan han chawl mek a ni a, sawi leh sawi hnu vawiin hian Nghakuai Chiah Runpui Fish Festival an han ti a kan han hmang a ni a hei Aizawl lam train Pu Peka te Pu Manuna te Pu Jimmy a te Bidya leh kei te kan han kal a ni a. Vawiinah hian enge in thlir dan te pawh hriat a chak awmin ka hria a, a bikin Pu Peka kan sawm anga enge a hmuh dan te min han hrilh ve hrim hrim teh se a. Aw i tuipui di ti mai ang maw hming an lo thlak in ka hria tuipui south an tih ta in kan hria mahse kan hria tuipui an ti mai a chuan sangha enge fish festival buatsaih dawn in tih kan hriat khan kan phur em em mai ni e khai khawi aw a sirup lai thawk chhuak ang aw kan tia aw truck kan phur phei a khat ran in kan phur a ni chu chuan ih ice box nen chuan bucket pali vel kan keng bawk a ni ice box pahnih bucket pali vel nen chuan nghakuai thar nen an phei a e man teuh ang kan tia beisei na sang tak nen aw kan kal a tunge man thiam zawk a man tam zawk inel kan tum a ni chu mahse ih kan tum ang khan tel hauh lo mai a keini kha vip quota an tia vip vip seat ah khan min pe a mahse vip seat ah pawh khanin ih a ral leh lampang aw ih khami kai ah te khan kan han chang ta phawt a ni kan awmna hmun kha a kan lung kha dum lo phawt a tir atang khan mahse khan chia ve ta a beidawng em em mai a aw man man pawh kha awm an awm mang lo nih chu ber a tin kan kan eng nge eh kan khual lian tho te pawh an man chuang pawh an hre chuang lo a chu a seat tha kan ngaih te pawh khan an man chuang lo nih chu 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 a chhan nge ni aw zanah te hianin eh chaw te nu pe pe puar lawk nge ni a nge ni kan function sound hman te kha an lo hlau teh reng nge ni ka hre lo maw man tur kha an awm lo a hmuh tur kha awm lo a hei boruak mipui hlim thawm aw khang te kha hmuh kan chak a ni chu maw kan man kher khan thina hei kan man lo ta kei kan hlim tho a mahse mipui a hlim a an au chel chul han hmuh te kha kan chak a ni chu kha kan kal chhan a nia chuvang tak chuan vawinia hianin hei youtuber pahnih aw kan aw Pu Jimmy-a leh Mizo Official Channel maw mahnia tih hian kan te ho nen te hian kan kal phei kha ania a la tu tan pawn nuam chuang lo ai a kal tan pawn nuam chuang lo tih khan phun thawm te nasa khawp mai a chuvang chuan ni dangah ka tia tuipui di hian an ti leh a nih ngai chuan hetiang lo deuh arrangement tha zawk ih engtin mi sawmnga tan maw ti tawp se or mi za tan maw ti tawp se mi nawlpui tan ni loin tikhan ih kan rawn kal ha man te maw a hmuna ei tur tunah pawh hei pakhat mah kan man lo a ei tur kan nei lo reng reng a ni chuan kan haw a hei ka naute dil ah ka han ih man chawp a chuvang chuan kha chu zahthlak a ni chu maw organizer tan pawh zahthlak ih a dik lo a ni chu maw chuvang chuan kan man theihna tur khan an siam ve tur a man kan pe a ih a sing tel kan seng a dik lutuk aw tin kan hun kan pe bawk a dik hun kan pe bawk chuvang chuanin ih khatiang zat kan sian ang zat ka hmuh leh ka ngai kher chuang lo mahse aw pahnih khat tal heta kan aw ei khawp tal kha chu kan man ve tur khami tur khan khatianga arrangement ah. An siam dawn a ni lo chuan i ti tawh thu se an mual pho ang. Tunah pawh mipui phun hi nasa dawn nasa dawn lutuk. Eng pawh ni sela chumi tur chu an arrangement an siam tur. Aw kha kha ka ngaihdan dik tak a ni. Dang deuh ka sawi a nih chu. Chuvang chuan siam leh zel se he festival hi amaherawh chu tih dan tawk kan thiam tur. Aw tunah ka rin dan chuan nuaih tam tak nuaih sawm tel hmu ka ring a ni chu maw. Mahse a sangha man zawng zawng kha Cheng tuna kan man zawng zawng kha i sangling man bak pawh ni lo ang maw i mi pahnih mi pathum in man a chu zawng chu ka hria sual lo chuan aw chuan ka kha chu a lungawi thlak loh ka ti aw a nuam lo aw. Nia kei pawh kan sawi ve kan sawi ve teh ang hei Pu Peka hi i hun rei tak ata tawh i min khawngaih tu te mi la i ka thian tha ania min duhsak em em a. Pu Jimmy Mizoram i rawn haw lai nia sangha man nghakuai chi an ti dawn a tuipui di lamah tuipui south lamah hei south an lo ti tawh a chutah chuanin i kal ang hmiang eng nge i ngaihdan a ti a e ka phur lutuk ka phur lutuk tiin ni 16 leh ni 17 ka program tur pawh kha kalsanin hei sangha hi ka man ngai lova i Mizoramah sangha man luipuiah an nei dawn a hei ka hmu ve chak si a chuvang chuan min hrethiam rawh u. Tiin ka appointment pawh ka ka suit a ni. Chuan ani hian tikhian phur takin min hruai a, nizanah zankhuain kan in drive a, dar 11 ah eng nge ni hnahlan Hnahthial ah kan riak a, aw tiang chuan kan riak a, zingah a naute inah tian chaw kan ei a, patling panga zet mai kan han kal ve kan han feh chhuak a, kan phur em em a, sawi ang khan ice box pahnih nen bucket nen man tumin kan theh ve a ni. Kan han en khan sangha tam lutuk an ti si a. Chuti a nih si chuan pakhat tal chu man vek turah kan inngai a, tin youtuber te kan lo nih avangin i an han tih khan man ta sup sup se i kan hlim kha a lawmawm a ni, mi hmuh atan khan ka duh a, aw kha kha ka chak lutuk a, chuan khami tih tur pakhat mah an awm ta lo, tin vip ticket kan nei i ti a kha vip tih pawh an ziak a ni, mahse sawtah lui ral lehlamah aw hei a la inziak nghe nghe ni vip tih pawh maw aw tikhan. Mahse kha min dahna kha a dikin a dik lo, a kamah min dah a, chuan tui sangha hmel pawh kan zu hmu pha lo hrim hrim, chuan kan tui kan han vawm kha kan la vawm pha chuang lo, khatiang angah khan nge sangha hmel kan hmu lo tawp a, chuvang chuan kan beidawng ta a ni, chuta kan beidawng chu lawng khan amaherawh chu kan chuan ve phah te kha a lehlamah chuan a lawmawm a, kan hlim tho a lehlamah chuan mahse kan sawi duh chu Organising Committee te hian mumal takin felfai takin ti sela, hetiang taka mi an inseng so an lo kal duh enjoy duh an nih chuan sangha an hman theih ngeina tur khan thil tan la se. Chuan an tih hma khan i enge sangha te kha lo hrai lo rawh se, veng rawh se. Tichuanin man theihna chance kha mipui kha min pe se, tichuan an ni tan pawh festival kha i a hlawhtling anga a zawngchhang tlak tawn a. Tunah chuan engmah thei lova. Sangha te chu maw man deuh duak pawh ni ila a pung leh nghal. A pung chak lutuk pakhat ina a tui tam zia hi a turu lutuk. Chuvang chuan sangha khalai luipui ami kha ui tur a awm lo. Chuvang chuan man sela felfai takin nghakuaiin an chiah a an man a, bomb a tih a ni lova, len a tih a ni lo a, nghakuai chiah a ni. Khatiang ang kha tuma tana thil ui awm a ni lo. Amah chu Zoram pumpui enge ni kan intihhlimna tura organising an nei a, an siam a, festival meuh an ti nih chuan i a kal a te kha an ti beidawng tur ni lo. Tunah khan Aizawl atang mi tam tak an lo kal a, Lunglei tang te, hmun hrang hrang Thenzawl an rawn kal hnem em em mai ni. An hlawhchham vek ringawt a, an zavaia kan awm chhung khan sangha pali an man. Chu chiah chu ka hriat. Chuvang chuan hei hi chu i Organising Committee te pawhin mipuite ti beidawng lova tha taka i an organise a, an man ngei theihna turin tin an man lai hmel, an hlim hmel pawh kha a hmuhnawm dawn tu tan pawn khatiang khan organise tawh sela ka duh khawp mai. I kan duhsakna an tih leh hun atan hei ai tha zawkin i puitling zawkin thil ti se an hlawhtling zel ang tin an sum lak luhna tur pawh ni he. A khaw mipuite tan hian tih kha kan sawi duh ni. He van tha teh lul em? Rawtna tha tak an thlen an ni tan hei sawi ang khan Pu Jimmy leh Pu Peka te an ni tana insenso-na hi chu thil na tak pawh a ni lo mai thei an khawsak dinhmun ngaihtuahin marawh chu mi harsa zawk lo kal te an khawngaihthlak hle mai a. Amaherawh chu Organising Committee pawh an dem awm em em lo amaherawh chu tih leh dawn a nih chuan mumal zawk a kal a kha an rawn sawi a ni a, engpawh ni sela vawiin ah hian kan hlim em em a ni, kan hlim kan hlim tawp mai keini chu. Kan lawm em em kan lungawi kan chan tawk ah ti lai khan a hnu kan khar ange aw zavaiin lawmthu kan sawi e. Ih tihan nalh tawp. Hei pu Jimmy te pu Peka te ih heng thianpa lo thleng thar a ih pu Ardy-a Mami-a aw eh u Mani-a aw u Mani awi ka hre fuh thei lo u Mani-a aw hei zanin an haw leh mai dawn a sangha man thei bawk si lo a ni dangah. Aw, ni dangah an rawn kal leng a, an man teuh turah ngai ila. Aw aw, Pu Jimmy hi ih an ngaisang lutuk a naupang ho hian. Vawiinah pawh milk shake te an lo khilai vel a, an lo duhsak lutuk a, aw. Hetah hian vawk ke bai tui sial deuh a awm a, aw bai te keimah siam a nia, tui deuhin an ei turah ngai ang. Aw, aw Pu Jimmy hi aw aw aw. Oh yes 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 top phini ringot oh restaurant hong mai te u oh hong mai te u chuan lai ah hianin enge ni holiday hmun hi holiday resort ti u oh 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 lo hong ro u kan ron thleng sup sup ang sap kan ron hruai lut bawk ang teh reng mai in hmun hi nuam kan ti A lawmawm a lawmawm hei te hi Puma nuna i Sialsuka i NR hotel nei tu pa a nia aw hei chaw ei dawn aw hei aw H&R i H&R farm nei tu pa i Pu Thanga nen thlan lah hei an rawn lang a ni aw aw U BD a U Biakdika aw. Round hnihna ah round two na ah a khai ve mahse hlawhchham a ni aw aw i thahnem ngai takin a khai a marawh chu tun tum chu a hlawhchham ve hlauh a aw i marawh chu aw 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 Marawh chu ih tih leh hunah chuanin ih an hlawhtling tawh tur ah ngai ang aw next ah next ah huma nun thu rawh thu rawh pawh ilo ka loh tih ang aw. Bye bye u aw bye bye thank you thank you so much a va hlu em a va hlu em tunah hian kan thianpa hi aw chuanpuitu tur a mamawh a peng thleng kan inthlah dawn a ni. Mizo channel in a chuanpui dawn.